Tu leh ngaithlatu zawng zawng te zavaiin chibai leh vek ule. Le tun tumah Zonet Mizo Idol 2025 season riatna lampang kan hawi leng a, Zonet Mizo Idol hi a kal tluang khawp mai a, tunah top 20 intihsiak an zo tawh a, chuta an intihsiakna a top 20 a zai thiam ka ti em em mai Lalneihpui zai kan rek dawn a ni tun tumah chuan ani hi zai thiam khawp mai a, a tir lam aiin a rawn thiam tulh tulh emaw tih mai tur hian tunah hian eh a rawn thiam tulh tulh mai a, chu chu ka rek chak em a ka rawn rek dawn a ni le ngaithla chho nghal teh ang. Christian, chu chui sil fen ni le oh terna chu chui bing ta kem ni le oh huat na chu chui thin lung em ni zo le zo pol nun kha vanam then long che hoi ki ro khua tai ma hian ho te ka u nau in en fian che in phung zong te khan lal lia mem Christian ti atan moi tôn chung zelin in en fian ro o tharawi Van thiam chiang tak em thiam lutuk a thiam lutuk hei neihpui hi a tirah khan A rawn thiam em pawh hian ka hre lo va, mahse round a rawn sang chho va, a rawn in vawrh chho telh telh mai a, a aw hi a rawn chhuak tan a, eh a style ama style a thiam zia te kha a rawn phawrh chhuak tha viau hian a hriat a, he hla phei chu ama sak turan phuah emaw tih mai tur hian A zai thiam em em nghal mai a ni. A tir atang phat khan khan tang em em nghal mai a. Thenkhat chu ni se eh a tan tirh a an zai tang miah lo anga chang thumna emaw chang hnihna emaw ah an zai tha chauh emaw a ni anga a ni chu chutiang a ni reng reng lo a. Eh a zai tha nghal mai a ni a tir atang khan a rawn ti chho nghal vut mai a. A hla Awmzia hi a rawn phawrh chhuak hneh em em mai a ni. Ama sak tur an phuah nge mawni tih mai tur hian a rawn sa chhuak a, a hneh khawp mai hei a awpek te pawh kha zangkhai vah mai a, eh a hnawk hi a awm ve lo a, eh a zalen em em mai a ni. Le ngaithla chho zel teh ang. Chu chu i thil fem ni le aw Farisai Chu chu i hming ta kem ni le zau thau na Chu chu i thinlung em ni zawk le i chawhpawlh nun kha Vanram a then lawng che hawi kir rawh khua tlai mai an Hawh te ka unau in en fiah na se I nunphung zawng te khan i lal liam em Christian ti atan a mawi tawn chung zelin in en fiah rawh. A thiam chiang a ni, thiam chiang he nu hi chu thiam lo ti an awm a nih chuan an daw duai a ni tih hi ka sawi ngam a. A thiam a ni tih chu chiang mai a ni hetah hian eng emaw tia a rawn che sual thut a nih loh chuan beisei hi sang dawn riau mai a, eh number one te pawh hi nih theih dan kawng hi chu awm mai thei a ni a, tun ang zela kal chhoh chuan chutiang chu nia a hma bak hi eng em em mai a, a fimkhur Zual phei chuan hlauhawm ve tak tur a ni a, Tumpuite tan chuan a ni hi a zai thiam a, a zai nung bawk a, hei a Tumpuite tan hian huphurhawm ve deuh mai tur a nia, tun dinhmun anga kal chhoh zel chuan tunah pawh hian a huphurh. awm tan tawh a ni. A aw pek atang khan a aw pek atang khan ngaithla zo zel teh ang. Rinawmna chu chu i sil fen em ni le Aw bumtu chu chu i hming tak em ni le Hlem hlenna chu chu i thinlung em ni zawk le I chawhpawlh nun khan Vanram a thlen lo che hawi kir rawh khua tlai hma hian haw teh ka unau in an fiah ta che i nunphung zawng te khan i lal a liam em Kristian tih a tan mawi dawn chung zelin in en fiah rawh. Va han thiam tak em a. Ki a rawn thlak kha fuh em em mai ni. Hla hi kal ngai kal ngur ngur hi a fuh lo duh khawp mai a, chang chuan judge te tan pawh hian hne awm lamah a kal thei a, mood hi a off thei a, chuvang chuan hetah a rawn in eh refresh chho leh a, ani hi a ki a rawn san a. Eh, a rawn insiam danglam a tikhan kan ti dawn mi a rawn insiam danglam ti mai ila. Eh, a hma aia thain a rawn ti leh nghal a, eh, thiam khawp mai, a ki a rawn san kha chu fuh a ni. Chamring khua hi an zai tha thei khawp mai a, 2019, Youth Icon 2019 ah khan tunge kha aw. Thiam chantir kha umm thiam chantir kha a rawn tha em em a, chamring lampang hi an zai thiam amawni tih mai tur hian an hot em em bawk a, a ti deuh del dul hian awm lo a ni, a tel tawh ho hi tianga intihsiakna tel ho tel ho hi aaa. An rawn in vawrh chho nghal mai zel a, tikhan mipui lawm hian hlawh nghal zel mai ni, chamring lampang hi an van nei kan ti dawn mi? Chutiang chuan eh thiam chantir te pawh kha boruak nei ve tak a ni, a hun lai kha chuan eh star tu te pawh an tam a, chutiang chuan eh boruak hi a nei nghal hat mai ni. Chutiang bawk chuan Neihpui pawh boruak a rawn lian chho dawn hian a hriat a, e tantu pawh hi tuna zai atang khan eng emaw zat chu hui dawn a ni tih chu hriat a, a tumpuite tan hian e zan mut theih lohna khawp aw chu nei a ni tih chu hriat e pui khawp mai. Hetiang zel a kal chhoh chuan Pakhatna a ni lovang tih hi sawi theih miah lo a ni. A che sual te a nih loh chuan chet sual hian chang tawh tlat mai a, judge te hian chu chu nih hlauhawm ber chu. Thiam khawp mai a che sual lo a nih chuan kan sawi tak ang khan pakhatna pawh hi beisei awm khawp mai zat te hian che sual hian chang tawh tlat mai a tunah chuan a chhan chu che sual hi chan loh theih pawh a ni tawh lo va a thiam vek an ni tawh a thiam ve ve inbeiah chuan engtin nge kan en dik tawh ang tih hi en dik dan tur hi vang tawh a chuvang chuan che sual hi ni tawp mai a ni thiam leh thiam loh. Lampang pawh ni lovin che sual hian ni tawh mai thiam sa vek an nih avangin top 20 chin ho kha chu chuvang chuan eh chet sual chan hi a ni tawh mai judge te tan hian chuvang chuan fimkhur hi ngai tawh em em mai ni tun atang chuan le tihian kan duh tawk anga eh Ka channel min lo subscribe sak a, min lo like sak tu zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu ka rawn sawi a. Eh min lo like sak a, comment te, share te min lo tihsak zel turin in duhsakna ka rawn ngen leh cheu a ni e.